ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule khaile hei tun lai chu ka ritlang riau maya ka ngara ping bok nen ka o hi ngai thak a re om deuh mai theya in lo hre thiam ram don nia lal rang vunga FAPA DOHRANGA bung som nga le pangana ziak tu Sangtea Renthlei thang pui chuan DOHRANGA hnena chuan chong pui tlang kan chuan kai ma zong chuan ram hnuaya zel hian kalila a him zok main ka ria a hantia DOHRANGA chuan ani viau mai ma se kan 5 second te hian min dai reng don lova eng khua emo bera chuan kan loi lu chu alangai tho chuan karing dam da palo ti ve thungin thang pui chuan alu alo bukata chuta eng tik hun vela nge chong pui tlang kan thlen theng le han ti le in chong pui kho thlen thuai chu achak to viawani ti atong kamatang chuan a riat reng mai DOHRANGA chuan ka hre thiam bik lo le ni eng emo za chu kan la thang tura ngai la luang te kan kal zel ani chuan kan thleng har lu tuk lowang tia lo changin an om na atang chuan chong pui tlang chu ala hlawang wang viawani ti DOHRANGA chuan a hrenga amai ro chu thang pui ria ta han soilan kher chu tula ti lem lovania thu khu deuh takin thang pui chu a chang ta zoka DOHRANGA soi angin an zo mek mual dunga chuan mi hring hnu ma thar lam fe fe nim le mau sana hnu la thar lam ang reng tak tak om zelin an zo lai mual dung chu zo tuanin mual mong lui kuama an lu thla chu ta tanga tlang dung laman kai chho le hnu chuan an ma loka lo lang ut chu an mu thei ta ni eng po ni se mi hring mel an mu lo na chin po arei vele ta dewa tin an kal zel na tur chin chang te po han zo chiana khan hnai deuh le kal ol sam deuh zok te po ko mu tur an lo riat be se in DOHRANGA chuan thangpui lowa son chuak pheila mi hring mu tur le biak tur po an om nge in karinga kan kal zel na tur khan rem chang lai le zo nuam deuh te po min ko mu mial mai thesin a han ti chuan thangpui po chuan alu alo buve ngata ti chuan an ma zon alo fai eng war lam chu pan phein mau nu te chu kong chen don asang ni ve to ma sela lo halna ala reilu tuk lem lo boka awawa tanga lo fai china han lu po chu thil har salu tuk ala ni lem lo waw tuk buk asa zuk ngok hlap le semei bom buk a in phak man chuat china hi chuan waw tuk buk han lu tlang te hi thil nuam ani hau lova ma se tun din hmuna chuan waw hnim kalti hre om tham ala om lem lo bok ne ol sam te in lova chuan lut phein mual dung console zaw lai thlam pali ding khom ve lai te lam chu an pan phei zela thlam atanga mei khuron chuak chak mu tur aw ma wangin thlam chunga chuan tu te emo chu an om nge ani ti a chiang reng mai thlam an hnai tak viau hnu chuan DOHRANGA chu han khu khakin a khu thom chu thlama om te po chuan an lo hre phak ani ti riat takin thlama tang chuan nu pakhat aron dak thuaya engma soilem lo chuan pil zui le main DOHRANGA te pahni chuan thlam chu an hnai phei zela thlam hnai ber zon an thlen chuan DOHRANGA chuan in thlama aron chol kan tumasin areme mo chu le a han ti dam dapa nu pakhat aron da na thlam lama tang chuan meiche o hian aron chol ro khai ti aron chon ve ngal thuain DOHRANGA te pahni po chu thlam kai te na chuan an kai chho zui ta thlam chung an han lu chuan nu pakhat le a FAPA ni om tak rol thar chuak lim hlot ni om tak chu thlam chunga lo omin an ma ni lo chon tu om chun an nia DOHRANGA te pahni po chuan an pan ve ngal mai khania chulai thlam pali om singa chuan chu thlam chu ate berani baka han en mai poin thlam tharma ni sela atlabal deuh ber hian alanga
DOHRANGA te pahnih thlam chunga an ron loi lu lai chuan bailo vil mek tu nu chuan lo thu chol ro khoi lam mi le sa nge mo in ni chu le in hmel la chu ka hriat ngai mi po in ni hau lo mai a lo ti ngal thuaya DOHRANGA chuan chongpui khomi le sa kan ni e triau kanin kan kholam kan ron pana ram hnuaya kan kal thui ta wang viau maya helai tanga kan kholam pan na khat nai devemo khan zo nuam deuh zawk emaw te min lo ko hmu thei in om takin ti thua kan ron pan chot mai cheu ani e a han ti chuan chu nu chuan ani tak chu mo le o ke ni zong hei kan nu fa mai hi kan nia ram chin tak ngial po kan khevelo mi khongai na ringa lo le thlam te po din ve trok chau kan nia so kan pasal tha te ho an oma an ni son an khedeu zo kang ati mek lai chuan thlam tlai tlan chu ron ri thap thapin thlam kong ka chuan tlangwal satut lenglung a om bor le a hmai ding lama ser ruak chu ron pen lutin bikham hei tu te mo an nia aron ti ngal tong maya bikhami chuan anin soidan chuan chongpui khomi le sa an ni ome khochak lama tangin chongpui khotin zonin an ron kala chongpui kho chuan kaina tur khan hnai zawk le zo nuam deuh zawk te a omem an ti ani hi a lo ti ngal vata chu tlangwal chuan DOHRANGA le thangpui chu a han ending nguta DOHRANGA silai le a kol hnam baka thalngul adara aba te chu han enin tin thangpui ngei po chu chiang zet mai hian a han mela chuta chongpui khua in tiem ni chu tiang khoming po kan hriat ngai lo chu mole a han ti vei bova DOHRANGA chuan nia kholian kan ni lem lova hei le chena tang chuan min lo hrelem lova ni po in a om viau mai ma se do mun khoming te chu in hrelom ni an ni zong ke ni khuangot ai chuan an lian devania a han ti chuan chu tlangwal po chuan do mun khua chu a lo hrenge maya tu na chongpui lal ni ta hrangvunga te wang lai huna khan poi ral norin chakan lo han hrut kwal to khania chu wang chuan do mun khoming hi chu seifa te khosak na tlang dunga hrelo po an om mang lovang ti turani do mun khua zong a hming te chu hrete me mai e a han ti ve ta ka chuan DOHRANGA chuan do mun khua kha kapu do khu ma khua ania ke ni chongpui khua te po do mun khua atanga khothar kaya in vom hrang ve ta kan ni e odam dap hian a han ti le a chu tlangwal chuan ani tak chua do mun khua po chu khothang lama a om ti bak a om na chin le khoilai zona nge a om ti lam phei chu kan khe chuang lem hlei lova han ti ve le in DOHRANGA nen an in biak lai po chuan DOHRANGA silai le a kol hna mol mai chu amel le zuk thina a hoi her zik zek chu DOHRANGA ngai nat zong ani hau lo mai amai ro chu boina siam zong le bo ruak thalo chok chuak zong a tong chuak kher chu tul ati lem lova wangin engma phei zong a soi lem lo thung chuta DOHRANGA chuan chutia khan rem chang emo a khan hnai lam emo min ko hmu thei bik si lovani chuan kan kal le deuh mai ange kan khua thlen thuai te po kan thalhel ve to sia a han ti chuan an lu na thlam nei tu nu chuan chuti vut zong adik love thlamin ron chuang kai ta sa hei bane chum hi ei ro ti in banelin bang an chum zui tak ni om tak chu khu hrianga aron chopa chutia aron chop tak sia chuan DOHRANGA te tan po han ei sak lo chu thil moi ani lo ne DOHRANGA chuan chutia ni le khonge bane chum chu i han eyang miang tin khu hrianga mi bane pani chu a han la pakhat chu thangpui han pe ve in pakhat chu ama chuan a kora khe zui ngal boka chuti lai chuan thlam chunga ron lut ve tlangwal om tut el ul chu thlam atang chuan a chuak zuia an thlam lam panin thlam chunga engemaw soya tong thum balbal thom chu hriat zui tur om ma se
enge an soi takero chu a riat theilo thung bane chum ke zung pui tiat velte te pathuma ei nu chuan DOHRANGA chuan tuna chuan kan puarta almai ei turte min lo chopa tikha chuan ril tram lovin thui tak kan kal thei to don ani hi kan lom hle mai tia lom thu han soin ama vek chuan ani le kan kalomai nge kan pan tur ala hlasia ti in a tho chuak zui ngala thang pui po choron tho chuak zui ve thuain pi khami chuan ni in pan tur ala hlat mel sia in tan kalmai te po atha zok ange alo ti ve poka DOHRANGA te pahni chuan thlam chu chua sanin thlam tlai tlana an chuak phei chi atia chuan an lu na thlam ep chia kong ka biang be chana silai ngul ron lor van chu DOHRANGA chuan a hungal chat mai chu silai ngul awa mu rual chuan lola dingri teu khai tiri chu a hresui ngala DOHRANGA chuan olo chuan na lam chu hoin silai ngul chuan ama aron tin zon nge ani ti po a hrengal mai chuta DOHRANGA chuan thiana i chengrang ngul khan atin zon lo tur atin fu ani ka varing ve lakiang te khai omati nuam love chiang de faka han tin thlam kong ka be chana silai ron tin tupa nichin loka thlam chunga ron lut pa chuan ka silai ngul hian adu tak atin zon ani ti ka chiange ka thu in oya ka thu in zomani chuan thate te in sa seng theyang chu ti ani lo chuan ngen mu ka bar khe hau lo che ania aron ti ve ta tlat mai DOHRANGA chuan i eng poi chu nge mo kan soile lu sei mi le sa ve ve le ngal a eng ti tia silai min tin tangot chu nge mo ini le fia faka han ti le in chu tlangwal chuan ka silai ania ka du ka tin zonin a chengpo ka du huna ka met per thei i silai le i kol nam khan hu chiala nang ni chu in sa seng theyang oron ti chang ve le fakin DOHRANGA chuan thiana i thil ti hi i hrechiang me wamo lu sei mi le sa ve ve hetianga in ti ngot chu thil tha ani hau lovania a han ti le point chu pa chuan ka soyang khan i silai le i kol nam chu da mai ro fiak deuh thak hian aron tia chu ta song DOHRANGA ngai dan apel ta devania i du ani chuan aron lata che ke chuan ka da hau lovang ka da lova wanga min kap du ani le i du na la ya tak min ron kap te khai ati ta mi mai thlam chung lama om kong ka biang be chana silai ron tin ko wa tu pa chuan DOHRANGA chu mit siai me vin a han tin wanga akut zung tang po chuan silai cheng met per turin a si zui ngal chat mai poka ma se silai han me pu em chu angam ta big lo nge ni don ni DOHRANGA la ina laule chi ai mel pu hau lovin ama ron tin tu pa chu a ending ngat mai sia chu chuan silai ron tin tu chu ati samlet ling zok te po anima na chu tia silai pu tak mai lawa wang chuan DOHRANGA chuan thlam kon zola hian ka chuk thladona i dua i ot viawani chuan ka silai le ka kol nam chu ron la ro khai tin engma soi zui to lovin thang pui chu a han mit mei sawa thang pui po chuan alu lo bu ve ngatin DOHRANGA thlam kon zola pan thak lai chuan cheson ve lovin alo ding reng thunga thlam kon zol a thlen thak nuwa DOHRANGA chuan khaile ron kal ro le ka silai chu ron lata che han tin non le in silai tin tu pa chuan bela a silai le a kol nam so walak sak ro le aron ti ta ka chuan thlam chunga tangin tlangwal pakhat lo chuakin thlam kon zola ding DOHRANGA chu aron pan nai sui ngala DOHRANGA ero in chu tingota a silai le a kol nam chu chan ngot atum bi khau lo chu pa chuan ron nai zelin DOHRANGA chuan a ke che chu asiam rem moru sawa a silai le kol nam lak sak tura thlam atanga ron chuakin ama ron tin tu pa ron hoina zon a hlia fel chi tia chuan
DOHRANGA chu paron chua mek na thlam lama chuan adok phei soka kong chen ai sang deuh tur thlam tlai tlana chuan zuang kai ngal sokin thlam tlai tlana a zuan kai rual chuan in chung lama tanga silai ron tin tu chuan a silai chu lak kana DOHRANGA chu mun le muna ka tumani ti riat tak hian chet ala chui ve ngal zata ma se DOHRANGA tuan chu a khal man lo chiang khop mai silai le ko chia ti a chuan DOHRANGA chuan a silai ngula ron man manin chu mi rual deuh tho chuan a han phi zui ngek mai le chu pa chu malama ron bok chuak dorin thlam tlai tlana chuan a om bora nor zui chot mai ani chu tia malam bo aron on thla che chu DOHRANGA chuan a tukhuma tak lo tum ngekin chu pat lulak lo chuan a hmain thlam tlai tlan chuat chu a tau chora ron tho chua le atum chu DOHRANGA chuan a hma aya na sok ma in a han tum zui le ngal dop mai bok ne chu tlang wa lian tel tul pian tau sek tul lo mai chu thole tura om to lo a zoi nok maya a hmai bora thlam tlai tlan chuat anor na chu pil phungin ni kho helovin a len zui reng to mai a silai le a kol nam lak sak tura aron tir pa ero kha chu kai te na ding peu ulin DOHRANGA chuan thiana che tho ve kher du su ani lo chuan itana poizok da nge han ti chang zui fakin chu tlang wal chu a chet bo a che zui ngam to lo a tula ni phot chuan DOHRANGA chuan a kol nam chu a phoi hre don hau lo ti a chet phunga tang chuan a lang reng maya chu amaron en mek tu tlang wal po chuan hria in atan che tho zui lo mai chu a thazok ani ti a khe chiang via wani ange chuta DOHRANGA chuan lu sei mi pa an hriam nei sak tum ngot hi thil tha ani ngai lo in nun na la kher hi katana tul na aom lo ve buaina siam tura ron kalpo kan ni lova kan in sa seng sanang cheu amai ro chu kan hnung lama tanga min ron zuemo kan buaina thlen zong emo a chet in ron thole ani chuan in laka hriam kalek to nge yang chiang faka hanti in thlam tlai tlana tang chuan konzol lama azuang thla chumi hnu chuan thangpui lam chu han hoin thangpui kalang le a hanti chuan thangpui po chu aom na tang chuan aron chuk zui ve ngalin DOHRANGA chuan lomong lama khuan chukla karon zuiang che hanti in thangpui po chu lomong lam hoi chuan a chuk thla zui ngala DOHRANGA po chuan zui ve ngal mai bokin lomong an thlen thlak nuwa lomong luite chu kan phein ra le lama an kai zui ta ani thui tok fangan kal hnu chuan thangpui chuan engwanga khatite thuta che tho ngot nge mo an ni le isilai le ikol nam an owang mai kha em ni a hanti chuan DOHRANGA chuan duam na te rual o na dik lo te awang hian mi tam tak chuan anti lo tur anti fo renga mi hring tung chawakal chuan o zong le du zong kan nei thlia veka thil du le o nei hi sual ta viau po ani lem lo amai ro chu anei tura kan chet lak danin azir lo chuan sual lian taka achang thei thunga khatlang wal po khan ka silai le ka kol nam a o mai pia lama ka ma kal nula hi anei thei dan angai tua om ang lo zetin chet a tho pha ta ni kha tia han nui hakin thangpui chuan a thu soi kha ka lo hre ve veka kalam hoi zong in engma a soi hau lo kha nui chung boka lo ti ve in DOHRANGA chuan ni e a soi hau lo na ma se amel dan zak che kha ka murenga lo a lo ti ve thunga DOHRANGA bula aom to hi chuan thangpui hi atha muang tlat zela khatia silai me uleka tinan ni lai po khan abula DOHRANGA aom mia wa wangin hanzam na le hlauna te chiam anei lova an himna tur khop chuan DOHRANGA chuan chet a tho ngei don ani ti a hriat chian sa awangin ngai ngam takin aom thei mai kha ani buaina ma chona in sa seng fel him hlot ni ma se
an chunga thil thleng te kha angai po angai to zui te chiam lovania thil eng ema soi zuya nui dun hak rengin chuti chung chuan malaman pan ve sela kan hun man mek le kan thil ton mek chu eng po ni se kan bula om te azirin kan ma chon dan le kan ma chon naril ru po ain anglo thei viau ome ani nataka chuan DOHRANGA le thangpui tan po chu le chena thui kong mu mal pom lo ngot noya ni engemaw zat han kal ngat mai chu an bula omin zir lo se chuan thil nuam ani don hau lo ti a chiang reng maya amai ro chu thin lung in muton chunga chongpui kholam pan na kong zo an ni miau maya han ha deuh thin ma se hlim mel an pureng thei tlatani heng wang te po hi aniang e nu le pa te po in an fa te hna chumi khami chu kom su tia an fa te thian kom tura po du an thlan fo thin na chan kan bula om te ril ru suk thlek le an chet phung te an thil ti du dan le an thlir dan hian ngonga nei thui thei riau mai lo ni chumi ni leng chuan kho thang lam tin zon selin chongpui kholam po an hnai ve sela tlai ni tlak don ruaya ni tlatur kol kil lama a herliam ruai lai chuan DOHRANGA chuan thangpui heta hian cholok teang thingkunga hian kan lonanga khua ka han thlir lokange chongpui tlang kan la hlat via vem ti te po a hriat thei dana omma na han ti in thangpui po chuan alu alo bung ata an bula pual eng kung sang veng vong chu DOHRANGA chuan han thlek wangin akunga vuak du phruya zam kaya wangin lona har lem lo tura angaya a ipte puile a hriam te chu akung bula chuan da in vuak du phrui zam kaya chuan alon chho zunga reilo te a pual eng ler kak thom laya chuan han chuang ka in kho thang lam chu a han thlir zui wanga rei vak lova ron chuk thale thuain le ron thlen tu chuan chongpui tlang po kan hnai ta arei bera ninga lo liam kan kal to hau lovang a han ti chuan thangpui chuan oi khua thlen to ka chak ka nungur buangi ka mu chak to mai lo ti ve thungin DOHRANGA chuan dam te kan kal zel ani chuan kan la thleng ngei don alo hei tuna ni ala tlachi alo boka lui kuam lama khuan chuk thla ila lui kam fire hi a ha damin a mun ma po anuam devalom han tin an thang lam pan chuan an chuk thla zui le ta ani an om na mual le ral le lam mual in kara luang tlang lui pa ngai ve tak chuzuk po thla in lui kam mu triau phau zaw la ya chuan zan riak turin an in buat sai zui ta meite han chem ka in chobel an chuang kai zuya khua ala eng thaboka DOHRANGA chuan thangpui local ro tikhan chobel khalo in chuang sela zan ria me tur chak ai man tur om mai thesin han tin thangpui phur zong tak alo ni boka an bul loka lui chu among lam hoya zo thla in an mei chem han mu phak chin bak chu an kal lo thung ti chuan lui kam lung chu han phok zuin mi in an tlo po tam lo mi hring nu ma mu tur po om lo na mun ani poka chak ai po an latamin lung an pho piang deuh thoa an noya chak ai lo omin thangpui nuam ti chu ari le lu to mai chak ai to phot chu alian emo ate emo zungpui tiat lek te po aman zela DOHRANGA chuan thangpui khang zong an te mai ai tok te an ni kha adang lian deuh zok an omang chuale zok ro a han ti chuan thangpui chuan alian an om don em ni a han ti ha chak ai te tak te panga vel aman to han chuale chu a ui dewani ti a hriat areng mai DOHRANGA chuan helai lung hi kan phokanga chak ai om lo en ro han ti in akuta chak ai te tak te hum tran chung chuan thangpui chuan alu alo bungat ngata chuta DOHRANGA chuan lung lian fe mai thangara tiat vel loi tur chu
a choi na rem chang lai tur deuh han dapin a han choi zui voka lung chu phok zui hlolin a hnuaiah chuan chak ai lian zet zet pathum lai mai an lo om chu ni in thangpui chuan an om chak ai an om a ti ngal chul maya man tumin chak ai pakhat chu a han ban zuawa ma se chu chak ai chu alianin a bo pui lian lai phei chu zung thum tiat ve long tur hi ania thangpuin mana han tum chuan che tumin aron in lekak ve ta huau mai sia thangpui chuan man ngam le lovin oi udo rang kaman ngam mi lovania a han ti le ria do ranga chuan alung pho chu asir zonga han da remin chumi hnu chuan chakai pathum chu aron man ta zunga ai kam dum tha hlep hlop rol rai mai pathum an han man ta ka chuan thangpui po chuan te tak te panga alo man khom ve chu a chua zui ta thuaya do ranga chuan chakai pathum chu a kut le lama kengin thangpui kan pahni e tan lek chuan atok der to alom nge atlem ilati devem ni a han ti chuan thangpui chuan lung pakhat phok le ila keima nge in kaman ve du nakina fa te kan nei ve huna chak ai kan mana kalati ve duang han ti in athu soi chu a han ngai tua chiang dewa fa te kan nei huna a han ti tel kher chu a tu la ti le chi alo ni nge turani a fa te kher lawa po han ti zui le in do hranga chuan iman ngam tak takang mo nui chunga han ti in thangpui chuan ngam toang a han ti ve le a chuta do hranga chuan akut veilama ken chak ai pakhat chu ading lam chuan han hum telin chak ai lian fe pathum kut khing khata hum bet tur chuan hum thiamangai ve riau mai le ngala amai ro chu eng tin tin emo hum betin a ma mi lung si sep tiat vel tur chu akut veilam chuan a han phok sui le ngal thuaya lunga pho awanga tuya han chen chong chuan chak ai lian deuh mai pakhat choron vak chuak zui ngalin do hranga chuan thangpui ve de lo khan man topla min chep du lo zok dayania lau de a chai kwal chuan min chep du zok han tin thangpui chuan alu alo buk ngawa chuta chak ai vak son tur chu han hub zui ngal chatin do hranga soi ang tak chuan ol samte in aman zui tamai boka chak ai pali chu an pahni e tan chuan atok viawa an hria ta wangin an mei chem na lampan chuan an chho pui zui le ta huna liama ni aliama chong pui khua do hrangan a chua sana tanga chiarin ni tamaliam ta chong pui lal ina chuang kai mek upa te ti mam kara chuan upa chiawa chuan o han thian hrokin hei thathara dele ta reng mai kan do hranga la hi a thoma la re wang mai sia ngai lam te po ati thalo ta rum mai kati ron ti chuak hlolin upari ngai chuan e khai karil ruwa omru reng iron soi chuak chat mai kati nizan kamu manga kan lal FAPA chu kalo mu nge takasin mole chongpui kholam panaron kalmekin chongpui dai mai khu anron thleng to nge a thangpui chu kho chunga ron lutin ama berero khachu alet le tawang loi thunga kamu mang mai zong ani takna enge motak entir nei de uria wa khiat na te ka nei zui ta vei rol ne karil ruwa a chamru veng takasin mole ron ti chun som ve in thathara de to hnuwa po an lal FAPA chin hriatur om lova alare wang mai chu an ngai tu tlang to devani ti upadang te an ron tong chho zui ve ta clear dana tang chuan a chiang reng mai lal hrangvunga ero miril rudam dap chi athim zong le athalo zong a thil ngai tu du ngai me ulo ani poka athang na chin tur athui dewa alaron thleng lo mai ani pakhatang dam te in alaron thleng ve emang lo ti muang ban churin lalnu sai ero mei chia ti taka
upahovin an FAPA an ngai tua thu an han soi chuan aril ruwa alo ve ruk reng choron chok thovin kan DOHRANGA pa te hi zong heti hian omhmuna an ngai hi atha em ringota mani fate ani angzong puani tam an chanchin kan hriat tolo kei DOHRANGA re reilu tuk hi ka ngai tua riau to kamut po atui theimeu tolo oron tibak hlakin upachia wachu aron nui chuak huka ani te take a nga nge mo in lo ek che thut ngoi mai reng bok chule nupui te ril rumuang lo le zan po mu mal thei lawa om te chu ngai ven ve bok tura lom ron ti sui zatin lal nu sai chuan chu tiang ngai tuana po chu kan pu pha ve lo ve nupui te ril ru ha in kan mu hil thei lawa ni ti lam te chu ngai tuana kil khata po om phalo amu nar bur zel ringot mai ni aron ti bak le hlaka lal HRANGVUNGA chu nui vurin han in men pui chiam tur chi thilani lo baka han bo zui chiam dan om lo bok maya ngoi chu mai kha a hadam thak na lai a omalom lau thong ma ta cheu DOHRANGA te chu an ron thleng ve don nai tong lo ti ol sam le thenin lal nu sai chuan chu ti ngot ani lo an ron thleng trep tong ti ri ngot khoi lai a nge an oma khoi lai chin nge an ron thlen to i ria em ni a han ti le hlaka lal HRANGVUNGA chuan hre chuang bik nang mole ani le an la ron thleng don lo dewang ma se ngai to man ni lo ve nui vur chung chuan a han ti le a lal nu sai chuan kha tiang khamin chan du dan le min han chai kwal vel du dan ani a nupui te tan chuan han thlamuan pui chi po ani niaw lo ve tin atui bur zuk lai chu apak khulaya lal HRANGVUNGA chuan min thlamuan pui ani che kang kan tlang wa lai po in a han ti chuan lal nu sai chuan soitei vet chu aron ti bak hlara upa ho chu nui zui darin an lal nu le lal pa hi nu pa in ngei tak thin rima in haw ngai lo ku thlak ang zong phei chuan voi khat ma an chan chin chia soi tur la om mi lawan ni a mei chia hi chu a hlau thok ma zok le a tong tui tam zok in chung khura po phun chiar zok an ni tlang puya chu lal HRANGVUNGA chuan a hre rukara anu puya han phun hlak to hi chuan fiam thu nen alo zui man zia lal nu sai po hi a thin rim rei thei ngai meu lofani kho chak tlang dunga tangani chuakin leilunga ron chun eng mek ti a chuan DOHRANGA le thang pui po kho thang lam hoi zonga ron kal tran le der to in an kal thui ta wang boka thang pui po a chaw ve deuh to ni chumini chuan akal po akal hlei thei meu to lova DOHRANGA chuan voi enge mo sa chol puin thang pui thatlin tok te akala chola du huna pianga chol zel an ni awangin chumini phei chuan an thlen chin po a thui lo khop mai tlai ni tlak don ruaya chuan khopa khat daya chuak hlolin DOHRANGA chuan thang pui i chaw to sia khua lut ve le phot mayang o he khua hi ka hriat chuan lo chuan mual thiang khua an ni in ka hria heta tang hi chuan chong pui po ni thum ni li lo liam kala ni to lawang a han ti chuan thang pui chuan chong pui kho thlen thuai ka chak to ngot mai kan kal thui to dewa ka tha khamin ka kai za tha te hian min tur ut to in ka hria vo in phei chu ka ti hlei thei me lovani a han ti chuan DOHRANGA chuan kan ria chofai kan eizo na chin po ni ani to khua hian lut photila an lo in honga an fel viawani phei chuan ria chofai tur te po min pai thei mai thesin a han ti chuan thang pui po chuan alu alo bungat ngata kho chunga chuan an in zui luta mual thiang khua hi kho pa ngai ve tak ni in kho thian deuh lai chuan chong pui tlang atang po in mual thiang khom na tlang dung hi alang phathin nge a ma se ro me tam lai ro chuan mu phak ani ngai lo thung
mual thiang kho chung an loi lu lai chuan ni kola herliam don hnai to in na tul fang lai khual vei wang le mel thar mu tur an van lai tak ani poka kho chunga khual mel mu tur an han om ta chu mual thiang khomi le sa te chuan an lo mu du kher mai do hranga chuan hnung dolin lal mual lam chu an ron pan chho zela mual thiang lal kot zol an chuan kai hnu chuan do hranga chuan thangpui ka hnunga ron kal ro khai kein ma kan hruai nge a han ti chuan thangpui chu a hnung zoka kal ve thungin do hranga chuan ma a hruai ve ta thunga lal in lu ka an chuan kai hnu chuan do hranga chuan lalpa lal in kan ron chuang kai do ne are me mo chu le han ti fia avin in chung lama tang chuan ron lu ro tia chon tu thom ron om zui ngalin do hranga chu mual thiang lal ina chuan pen lutin thangpui po chuan a zui ve ngal thuaya lal in chunga ron lut mek te chu mual thiang lal pa chuan lo en vung vungin khoi lam mi le sa nge mo in ni chu le in mel ka han en hian ka hriat mi le mual thiang kho tui tlan chu in ni hau lo mai ka ti a lo ti ngal thuaya do hranga chuan lalpa ke ni hi chong pui khomi le sa te kan ni e kho chak lam tlang dunga enge mo awanga sin chuak kan ni a holama kan khan ron zo afu ta lo dewa i khua kan ron dai lut roi mai ni e tia lo chang fel thlapin lal rozi ka chuan thang pui choron en wangin kha inu puem ni a han tia do hranga chuan o kanu pue ni e tia lo chang toi takin thang pui chuan do hranga chu a han mel zawa do hranga eroin thang pui lam chu a hoi ve lem lo thung lal rozi ka chuan ani tak chu mole lo thuri phot mai teu a han ti chuan do hranga chuan lalpa han thut ri po chak om viau ma se hei khua tlai lam chu ani der to mai sia i khua kan lo chuan kai chan ber po zan khat i khua han ria chol ha dam i rem ti le rem ti lo hre tura lo chuang kai kan nia min lo rem ti sak hlau chuan thlen in te po zon kan langai don ne ingai dan hriat ma kan du khop mai tia lo changin lal rozi ka mit meng zik zek le thangpui amel dan chu do hranga chuan angai na hau lo ni in alak lal rozi ka chuan ani tak chu mole lu sei mi le sa in khwal kan tar ngai hleinem in duang nge chuan ka khua in riak theyang thlen in tur po a ran pa zon ngai lem lovin hei kau pa te ina hian thleng mai ro ti in asir ding lama mi upa pakhat chu a han mel zawa ma se do hranga chuan a lalpa khwal pang zin satlia mai main upa in han pan chu a phu po kan phu love rem min ti sakani chuan kan thlen na om tok veng mong lama kan zuk zong ve zo kang chu rem ti e mang chu mo o kadam dap si hian a han tia lal rozi ka chuan do hranga chu a han en wanga amit meng phim kar le a o ka fel fai thlap si chu ti ruala ngai dan nge cher chor nei chi ani ti chiang reng bok si chu aza ta dewani ange niang miang aron ti ve tak nuwa chuan do hranga chuan lalpa kan lo me thlen in tur chu kan zuk zong ve ange ti in lal in atang chuan an chuak zui ta veng mor lam panin kul kong ka lam nai kul kong ka atanga in thumna asak na are deuh to ani ti hriat taka bem deuh lai to lu ka chuan chuang ka in do hranga chuan mi khwal min thleng theyang emaw chu le a han ti fia lova in chung lama tang chuan nu chang o chiang lau mai hian mi khwal min thleng theyem in tiem ni oron ti in do hranga chuan o ti e ti in alo chang le chuta in chunga chuan pen ri dat dat thom ron omin kongka in khar khap chu aron in hong zui ngala nu fel mel rin ren hi kongka bula chuan loading fel ranin
an sum muna mi khwal loading te chu a han en wanga chuta mi khwal thleng tlak po kan ni meu lovasin ke ni song kan khosak alaber e maya amai ro chu in ron thleng dua kan e in angte in e in ve tu ani chuan lo thleng bol ro a han ti ta ka chuan do hranga le thang pui chu in chunga chuan an pen lut sui fe ta an thlen in nu chu atong du in nulian lem lo ti taka among po azang reu fe ani ti a han chet vel dana tang chuan a chiang reu mai do hranga le thang pui chu be borin mi khwal kan neyang ti ngai na po kan hresi lo cho kalo chu min diam to khonge bel thar kan chuang kai le ange sare po tle ma zong chu kan la nei ve khamole cho chum chung in thuk phe na hian lo hem lumila zan re ei huna meu chuan a ei thei mayang han ti zung in thang pui chuan kapi kalo puyang che ti tura om chuan min hril mai ro lo ti ve in an thlen in nu chuan e ti khan lo thu chol ha dam ro in ron kal na hlat om ve nen chuan le e rong bol na te chu ka thiam ve zong takalom pui ka ngai lo ve lo ti fel le thenin an thlen in nu chu nuril rutluang tak ani ti po alang reng mai chin chang eng emo soya an ti mek lai chuan sum hun lam chu ron ridat datin chung ko pa berle ama lo muak tu afa te pani chu in chunga ron in soi lutin e rong bol mek tu chung ko nu ber chuan e kha iron ho ta ni mo hei mi khwal kan neya chobel te kan han chuak kai thar le ri ani hi tin an pa chu alo chon ngal thuaya chu ti lai chuan khum ai lama naw tap thom ran chuakin nu ber chuan o alo har ta ni chu naw zan meng chi nei zong chun lama an mu hil chi aloi sia zan in lama po kan meng rei le ngei don ani hi tin khum ai lama anaw mut pom tho tur chuan akal zui ngala an pa ber chuan aip te pui te chu han bang felin kha kan mi khwal te chu khoi lam mi le sa nge mo in ni chu le ke ni in anga te in ron mi khwal ve tak mai ni dam du pa han ti in an tong kam man dan le an chet phunga tang in mi in ti veile mi chung tlak thin mi an ni lo ti a chianga khotla nga po mi in enga ma an ngai lem lo an din muna wanga mi zinga khosak ni khuwa po tlom dak thin an niang ti do hranga chuan arin zon thiam ngal mai ole bung som nga le panga na chu ti khan alo top le ta bung som nga le paruk na min lo ngai thak sak le theu ton nia